Selini chuan thil thleng chui chiang turin reporter pakhat chu abe popa chuta chuan tumlo dewin kumsom pariat liam ta a idai nu le pa te thi na chungchang chu a hre chuak zok ta hlau mai sarkana chu a ina kalchelin zona azot ngal zungzunga ma se idai alo ve reng ti chu a shelovani idai shil heilu tuk chuan engwanga ami pa hmangaih chu anu le pa te thi na nen chuan in kung kai nge ani ti chu azot chiang thuaya chu vele sarkana po chuan athup reng thei to lo ti chu a hriani kumsom pariat liam ta a anu le pa te thi na thlen tu chu subcontractor pakhat apa roi chon ani thu soi chuak ta a apa te group chuan mo phurna anlak thule na sataka angong zui dan te ama po in tun nai lo ka hre chuak ani thu te chu a hril ta veka idai ril ru chu a boi ngal mup ani bera sarkana dan danglam thut na chan le a chen na chan te chu a hre chuak vetani sarkana pa na chuan kalin na satakina an khum ngala ana tho thalo takle thil thleng chungchang chu kim chang taka hril vek turin a phut bok sarkana pa chuan ti tak zetin ngai damalo dila accident thlen nu khan a in thiam lo em avangin idai chu puya duwa ma se idai chuan alas name alo thla ka wangin azong hu thei talovani idai chuan sarkana thiam lo ani lo ti chu apom thlapa ma se angai dam theilo chanero alaka thudika je plat wang chuani atira khan shil ngal ni se chu dem mai lovin har sanna te chu an pani apal tlang adu uzok le thuwa shila ma se tu na chuan atlai to thu soin angai dam thei chu a in ring to alavani idai kal nu chuan sarkanan athin rim na te chu apa chunga a hri thavele a alulul na le chung ka pahni ati chiata wang chuan a hotak zeta apa ne na an inzom na chu chuchatin ina chang chuan a in son chuak zui ta maka chumi nuwa selini bula kal le in midang te boina alo in rol to alo turina shila idai chau chu a mei chi hmangai ani thu soibokin na thil ti lawa chuan voi khat ma be pop to alo turin a cha zui bok idai chuan aril runat na le kalzel dan tur a hria thiam lo thu te chu a thian te hne na soin alo in bun ruaka sarkana chunga idam har sat viaw ma se lelam taka chuan ala hmangai itlat box si ani a thian te chuan an thiam ang to kin an hnema hmangai na chu lunglumoi tak ang mai ani thule chutiang chu atong ani chuan kha ngai lo turin an ron ani chuti lain idai nutei pangpar dor chuan tlak siat lam apan zela batam takani baka idain na athok lawani chuan benglamin an in chu an run lak sak mai dona chu baka ramdanga zirna achun zom theidon lo bok ani chutiang te ani tak noya chuan du thlan tur dang nei lovin idai chu sarkana company a bok chuan aliat le ta ringota nima sela sarkanan voitam tak aril ru ati na to awangin ulsam taka thengil mai chu atum to lo inrem na lekha asiam chu sign turina ti a sarkana chuan chhiarpo chhiar lovin assign ngal tup mai bokani ti chuan azung bun chu phelin sarkana po chu a pheltira pon lama sarkana chulung oilo ang dewalan tum vel ma se akia nga idai a umringot po chu alom to ka aruk tak chuan ahlim hle ani idai contract a chuan in latta ka omreng turan ni thu inzia ka chumi ti chiang tur chuan measuring tape chu alekhiala meter khat aya a hnai ani chuan sarkana chuan an contract a bo chhia ti na ani don ani chumai ba ka contract a chuan idai nuna in rol lo tur ti le na thilani lo chuan in biak po lo ti vel thengena inzia ka sarkana chuan chu dan zom chu she hle ma se a minga sign nan to mia wa wangin azom nge chu angai don ani amai ro chu ni tin mai a mei chedu tak a mu pha ka omreng na na chu ni vel dan azom nu chuan a bo chetange nge a meeting an nei lai chuan idai chu nai luin idai chuan angei man lek leka sarkana chuan arukin idai kor ipa chuan azung buna dani chuta idai chuan sarkana indu tok na chu ti chhat chak tumin anna thok alo haumek chu ngai dam del turina ti tatlata bosani wang ringota thupede udewa atir kwal vak chen chu thil dika ni lo thuwa soibok sarkana chuan a she in harsa ati vehli a ma se idai a hnial ngam lo wangin a na thok chu ngai dama dil ta a chupa chuan makati ina thong hle a alom bok si chuan sarkana chu akwa hiala
idai chuan a hnuaia sarkana handa vel chunua mati in a hlimpui ang reng hle an inkar chhilen tur chu sarkana do theina avangin a tha chole meka idain a huat na po chu zoi muangin a re le tial bokani sarkana chuan idai thin lunga om reng le ama latina reng tu chu subcontractor anu le pa te thi na mo phur tu kha ani ti asia ti chuan sarkana chuan zong chuakin idai nen chuan a in mu tira idai chuan a chung rila a thin rim na zong chu a au chua puya chu subcontractor chuan thil thlenga wang khan kumnga chung zel bangalo zu to ani idai nena chuan a thiam lo thu chu pomin ngai dam dil ma se nun na hlut tak la a fasha asiam tu chu idai chuan a ngai dam thei ring lovani chumi nu chuan ida in villa a bungroda na chim chung chang kha nga event chun zom le ta a agmana khosak zia chu rin hlel om dewin a hreta tlatani ti chuan thudik tak hria chu ange ya du awangin agmana chu zan ri akil chwa puya chuta chuan do thrilin atuka technician in printer memory card siam that atum thu soya chuta tang chuan tu computer bernge printer nen chuan in thlun zom ti an hria chwa thei tur thu soi meu chuan akmana chu enghel nei ni om tak hian a om chan ngala ti chuan a fin ver vek chwa in man chwa ani ma a in soifia awat chu atum ta ni printer setting chu ama thak nge ani thu soita a ma se ti pal liawa me lo tur alo me pal thu soin athil ti swal chu bungrada khom na chim nuwa chau a hria chwa thu soi boka ma se mo phurna ala ngam lawa wangin angoi ta reng ni in a soyani chu athu soi chu dot vekani a ati lui nge ni in a tho pui dang ne na po a report thlap bok sarkana po chumi a ani bik lova agmana thu soi chu a oilo akmana ban mak thei turin thu nei na nei lo ma se meeting le project sang tel chu a khap thunga ti chuan akmana po in anrin na chu a hlo ti sha in information engma ane bel thei tak lova chuan reporter pakhat hi awamu a atham nuwa feritan sarkana le idai te in hual na contract chu khana alo thon ti te selinin reporter chu aka hupnan atham ti thlengin a she chuak ta vekani ti chuan verther takin ferita chu in puang mai tura minatuma alama chanti ratumani ani lawa sarkanan a she chuak masa ani chuan angai damlo tur thu te ashila achunga ati angin company atanga ensan ani ve tur thu thlengin a shilbok chuti lain idai lawyer thian po in chanchin alo sheve thwaya fereta chu mo in sarkana hnena chuan thudik tak chu soi chuak wat turin alo min ve boka chung an thu soi zong chu selini po in alo she ani agmanan selini po chu ava blackmaila company share 5% ala nei chu a hnena shal turati in ani lo chuan ferita nena until ti chu sarkana ashil vector thu ashil selini chu achi ai ta hle a nitin bompuak chuak mai the engtika nge apo ang ti hriat si lo kara om reng ai chuan tlan siat mai chu a thlang ta zoka ti chuan fereta a in puan man ma in sarkana hnena chuan engkema soita veka fereta chu in hual na contract kha na hnena lo thon tu ani thute boina len zok a chu alo nana reporter te alo biak ngei thute le ida in fereta hnena changa athil ti a hriat nu po a zep klat thute bana tum thule company share alan nei te chu a hnena transfer adu thuwa shil ta vekani chutianga amirin tak tak ten alaka thuruk an lo ze breng ti a hriat nu chuan sarkana chu a shil hain a thin rim hle a ma se an zawai chuan alaka engma zep nei to lo turle in rington to turin a fuyani mi zong sarkana lama an tran vekta ka chuan atmana chu italia kirle maya tumta a nima sela a ai o tu tur mithara zong huma sathunga chu a tho pui thar chuan e dai le sarkana te inkar chuti chiat atum donani lelama sarkana chuan abial nu elevator chuan hlaw em mai chu a hlo na hne tiratuma elevator in kharwal chuan e dai chu a hlawin thok a har sat ngal hle chu vele sarkana chuan ko in thok lak dan tur te chu azir tira atopa idai po chuan a hlouna chu a hne theita ni sarkana chu alaka thuruk a zepa wang khan ngai dam to in an inkar po chu a fel le to a nima sela an business partner thar chuan engkimaron chok buai ta vek mai chu nu chu idai pi alo ni reng maya
Idain a mel mu rual chuan a chung rila thin rim na le lung chiat na arun in mung hal. Idai chu chung ko hausa taka changa run chur chuak alo ni renga. Ma se api ne na an in lai chi na chu a thalo hle a. Asum manga nun chu adu lo burani. Kumsom ni chuang liam ta khan api in idai nu chu an chung ko re theina avangin adu lova. Anu le pa te chu chen shan phet alo tum to ani. Atopa apa thin rim chuan anupui le afanu chu an in lian taka changin a hruai chuaka. Ma se kum tampo aliam ma in anu le pa te chuan in chima an boral santa a. Idain api nun rong tak chu a hua in an in zom na chu a chu chat zuyani. Tuna po api chuan sarkana chu a in niam le to hle a. Atunu chu mi hausa le thil ti thei zok nei tir tum ru hle a. Sarkana le idai te a in chen tir theinan HR manager thar balka itchu alam changa asiam hiala. Balkai la chuan sarkana alo du ve theuh avangin thodun chu alo rem tina sangang mai. Hun kho oral lovin naban nuwa balkai chu sarkana apartment a chuan avakala. Na chungchang soipui du nei angin in soima se. Ani na taka chuan sarkana chu amutpui thei hlo a in bei se wangani thung. Sarkana la chuan athil tumten om tak chu engma a hrethiam lova. Chuta a kut pem atuam saklai tak chu idai chuan aron muhlau mai. Balkai chuan atum angena mutpui thei don lo ti a in ria a. Chu vele abing be king chu sofakara chuan da ruin. A chuapa in idai chu movie le endun puya asom der vela. Chu chuan idai chu atithin urzual he. Chiang takin balka in sarkana chu ave thlem ti alang renga. Ma se sarkana ero chuan engma muthiam lo. Na chungchang soi tura ron kalani chu aring het bur maya. Chuta idai chuan balka in thil tu manei nge yani ti fia tumin living room chu a hai kwal ngala. Chuta chuan abeng be king chu an muchuak ta chia amaile. Ma se sarkanan beng be chu balka in a thau palani alaring fana. Chu vele idai chuan thin rim takin a chua santa dayani. Atu ka po chuan balka in sarkana mitlak phet chu atuma. Photoshoot an nei lai te chuan a ke ti ul derin sarkana ngai saklo chu atum ngar hle. Idai chuan ral khata chang po in balkai lem chan thiam lo zia chu a mukara. Ma se sarkana ero chuan a hrethiam thei der si lawani. Ti chuan idai channu in balkai chu avakai thau fata. Damdo ina shwai atum der lai tak chuan balkai chuan a thatto thua soidaya. Step thui tak mai po chu a zo chuak dap the ni. Adrix ho tak tak mangin sarkana chu a chu sak the in ringa. Chuti lain idain a thik na sat pa ule sarkana chuan nuam alo ti zoklat. Sarkana amma a robot ang mai ni thin khan tuna chuan tongkam thlum tak tak han che moi vel te chu a ne so ta hle maya. Idai handuat dan te po chu a thiam ta hle ni. Ani tela an inkara thatul tulawang chuan idai pi chu a hlau thong le ta hle a. Chet alak watangai ti chu a hria ni. Christmas party a sarkanan idai chu bracelet special deuh mai hi pe in abial nu ni turin official takena somnon le a. Idain chan na pedon chiatia police officer rual anron lu ta thut mai. Sarkane chu tham nala apu ni in an man ringot maya. In hmangaih te pahnih chu in thlalhel hle ma se zel bang chuan adang tatlat si. Idai chuan api thil ti ani ti chu a hrethiam ngala. Ma se chua tura angen lom chung po in api chuan sarkana tan hun chung po se dan ngai to atum thu a soi thunga. Sarkana chu idai nu le pa te thina khan amu phurtu contractor angalan tir tumin evidence le masiam chopa. Idain a then vat lawani chuan chung evidence te chu media ho nena thonin sarkana ati chiat vek tur thu in a vawani. Idai chuan du thlan tura nei lo ti chu a in ria. A hmangaih sarkana a chan chua theina tur chuan api du dan a zom mayangai ti chu a hria ni. Atuk zinga sarkana chu an chua ngala. Idai te in panding ngalin anute chuan idai hlata turin thu alo ron tamaya. Sarkana chu a hril hai chiang hle. Company a po chuan idain sarkana biak lo dan ngot chu angai tu a. Anril ruha mang anlai tak chuan balkai chu alo enroll chen mai bok.
chuta an inkar ti chiat bel turin idai pi chuan client house le thil ti thei lutuk mai seimena a hmua seimena chu oil company lian lutuk nei tu ni in mi house turu zet mai ani nge a serkana aya alet za zeta house ani hial mai theni seimenan idai a hmural chuan ami tala ngal zar maya meeting an nei masak bera po in lian tak saka du thu soin idai chu landscape design tura adu thu soi ngala sarkanan seimena mitmenga tang chuan abial nu chu abe se ti ashethiam ngalani ti chuan idai chu a office a thil soi pui tura ko atum lai takin idai pi chuan alo shwai sang mana abula chuan seimena chu ha hi pa fakin indu ton tir chu atum ngar hleni seimenan idai chu an na tho na tur en puin a shwai chuak nge a chuta chuan idai thin lunga ni theina na insoi khongai thlak velin chu in chu anu thi to hrian rengna na sak tumani thua soya amita chuan poisa chu thil da hlau lu tu kani thu soi bokin nupui fanau te nena chung ko hlim tak din aya thak lil anei lo thu te chu asoi luama chu athu soi chuan idai chu ne viau ma se athin lunge ro chu a ne sak thei chuang lovani idai pi chuan sarkana pa man thei dan tu rangai to le ta a ramdanga poisalem thon chuak thin anga lanti ratumani chumi phang chuan idai chu a vole ta a athua zom lawani chuan sarkan le a chung kwa ati chiat vector thua shil le ta ti chuan idai in sarkana chu kawin in thena du thu chu a shil tamaya a mel chuan anu le pa te thina a hria chhuat tir thin thu le an thina thlen tu fapa chu pasalata na ane ni chuan thinu pia lama an mel a hmu nga marin lo thu te chu asoi boka chu chuan sarkana chu a in thiam lo zwal tir hle nuk ul treu chung chuan idai chu angena an in hmangai chung chuan har satna engpo an paltlang dun thei tur thu te chu soi ma se idai chuan aril ru thla ka tum chuang lo alo hmangai chu ati swal liaw ani thu soi le a chu chuan sarkana thin lung chu atike somta vek mai ril runa takin idai chu akal santa a idai pi na lo mu chuan ti fu a in ti cher hle ani nima sela idai chuan le malo chang reng hi ani a sarkana kal san chu atum reng lo api du dan anga om phota a in rin lo lai taka a chak lo na hria chwa chu athil tumani ma se chu alem chan thiam na chuan sarkana po abum thlu chiang hle a idai chuan a hmangai to lo tak taka ngain a hmu po in bia ka tum to lova a dan chuan idai zok chu ati hlau thong le ta hle ni sarkana chuan idai pe helnan a hun tam zok chu in sakna hmuna a hmanga office a po chuan hmu tur om ta me ulavani idai chu a thlaphang ta hle a ti chuan a assistant ne na chuan a om na zotin documents poimo te chu ama ngein a pek tur thua shila office chu a chwa sanjui nima sila sarkana na tho na a building chong somli panga zen alon chwa nu chuan a ha in din po ading hlei thei me ulova chuta sarkana la chuan alo be thadu chuang silo idai lung nilo hanti taw vel chu sarkana lom zong takani a ama mutur ringota athil ti te chuan anui ati zalet lingani chumi zan chuan balka in sarkana chu zanre ai chwa puya asoma idai pi in alo hria chuan sarkana te kalna kher chuan idai le seimena te chu awakal pui veni an pahni chuan in thik ton le ma se in thik lo ang taka lan chu an tum thlata semenan scarf apek po chuan idai chuan sarkana hria tur kherin arong du zong tak ani thu te chu asoi vela sarkana chuan alo melna samai chuta ani po chuan adu big lo anom samlo deuh thu soin balkai chu a temperature check sak turin ati ve ngala idai chu thin rimin apua ke lo chawani semenan idai chu lampuya asom vele a atir chuan idai chuan a peilo hle ma se sarkana chu me chedang nena lim taka an lo ti vela mu che chuan rang takin lamdun chu arem ti ngala sarkana thik lutuk om ngai na shelo chuan en reng theilovin bedroom a akal san tha dayani chu balka in rem cha nga alo la a sarkana intura chuan damdoi apol sakta zeu mai a in nuwa sarkana chuan lumati tranin a oma nuam lo hle a balkai chuan a ina thla ho in
sarkana chuan ngai sak chhun zom tur po in chakna anei to lo aruma atlang ngala amut hil vele balkai chuan e dai pi chu message thonin ahna azo thu shila chu vele e dai pi chuan sarkana ina a documents poimo om thu soin balam sak turin e dai chu atira e dai po chu akal ve mai bok chuta sarkana ina vathlen chuan balka in sarkana kurha in kongkhar alo hon saka balkai chuan sarkana nena mudun angte chuan alo in soi ngal zungzunga ma se chu atrik thing lutung mang chuan e dai chu abum thei chuang lo dot asoi ti chu chiang takin a hria a thum no te chu khom sak zungzungin anam chuak zui ta ngal chumi nu chuan sarkana kai tho tumin a ruma awa chawa sarkana ron har rual chuan an inhnial zui le ngala ma se an inhnial thui pa ule an la in hmangaih zia chu an hra chiang tul thunga a topa hlim emin khoma chuan an tal dun le ta nge ni atuk zinga chuan sarkana muhil chu e dai chuan a ende vong maya ata chau ni reng turin adu sarkana chu private jet nen meeting turin London lamapan meka chuta chuan flight attendant e dai chuan zungbun panni hi aron kenga sarkana kyanga chuan thu in a hmangaih tak chu in nei puya a som ta mia maya sarkana chu a thon hle rualin a hlim tak zet thunga mumange mo ati hialani chuta e dain mumanga ni lo thu shilin azo na ngai chu azot non le a chu vele sarkana po chuan o tia lo changin zungbun chu an inbun tir tona malam huna eng harsat na po thlengse inkalsan lawa ma chon dun zel turin an intiamani an ho vele chanjin chu e dai pi an shil she masabera chuta sarkanan e dai pi nena chuan zela thonin company po chu ti chhevek ma se engtika ama e dai chu chhena tumlo thu soya e dai bi po chu adang chiang ta hle sarkana le e dai te chuan thiana in thin sang don po ni se in nei nge an tum ru hle a chu wangin pitar khirle thil ti thei tak po chu abe dong ta rum mayani an tho puiten in nei an tum thuan hrian rwal chuan office chung chu hlim na le phurna ina khat ngala sarkana le e dai te chuan har sanna tam tak an lo paltlang dun to awang chuan atu po mai chuan an lom pui zwal hle ani zana sarkanan anu le achian te chu in nei chungchang soi turin e dai te na ashwaya atira chuan an zawai mai chuan an zam hle a borak po chu ani deu dup mai ani chuta e dai thian te chuan thingpuian siam lain sarkana intur bi ka chuan chitam zet mai hi an pol saka a mei che hmangai tak tan chuan engchen nge kala in huam fian tumani sarkana chuan voi khata alo tlak ta pop maya chutianga be se lo tak thil thleng te chuan an borak po chu ati zang ta sotani e dai pi chuan sarkana hne na chuan atuno chu tina ngai lo turina cha sarkana po chuan alu lo bu ngawin engtika ma ati na ngai lo tur thuwa soya pangai takin in hual na chu an nei the tani ti chuan an in nei na tur lama chuan an ril ruan cheng ta ngal chara an boi ngal map hle mei thelamin bachelorette party neya hunnuam tak an man lain mi palamero nin mel emin ina an tom tlat thunga kar khat aral le me uchuan in nei na mun tur po chu cheifel vek ani tani nima sela monu le mo pa te mel in mu phalsak an lani ma chuan thil thlenga ta thut mai Italia an project a chuan sumlama boina lian taka thu sarkana chuan ron shila chuta chuan ama nge akalangaya ani lo chuan million tam tak an hlo don ani idai a in chei mek lai chuan nunglama tang sarkana na ron ko a ma se nathila Italia kalnge nge angai thuwa soi chuan idai chu a thong hle a an in nei ni ema na tho angai chu a hre thiam lo hle ani sarkana ngei po chuan adu dan ni bik lo ma se du thlan tur anei si lova idai hne na chuan darnga ma a aron thlen nge tur thu soin chumi nu chuan secondary lo te chung lek po a hlata om to lo tur thu a shila ti chuan idai po in hrethiam takin a thla ta ni tlai lamalo ni chuan idai chu mo kor ha in a in pe at to a thian te chuan moyan ti in an fak top thailo anu te chuan idai chu thi a pe a chu thi chu anu in a thi ma a nu chhia ni nge a
ladam ve se chuan an fanu hlim mel mu chu an chak ve viau nge yang sar kana nu po in e dai chu zungbun moi zet mai hi a pe a chu an chung ko ro chun ni in diamond po chu alian rem hle chuta an ompui pa chuan e dai pi le kha thon chu aron pe ve boka an in nei ni a chuan ron kal theilo ma se company a share 45% lai mai chu atunu nei chun e dai tan a hlan vekani chu thu chuan chulai hmana om zong te chu a thongin an lom pui hlom hle a company a chuan sar kana nena an share nei zat a in ang chia donani vanduai thak takin an hlim na chu voile khata ti chia tin arun omle ta chanchin thara chuan sar kana chuan na thlo na achet swal thu an ron puang tamaya biak po thei ani lo thuan puan nuwa phei chuan i dai chuan om ngai na po a she to lo an lo nga hlel em an in nei ni tur chu lung chat ni a achang tamai si a i dai thong lu tuk chu ni khoshela vina om zui hialani thani chung te me uchu mangchia ina manzuya amit tui te po chu tlale tur chuang om to lo ang mai ani sar kana io in president na achel chun zoma ana chu atlinin award po tam tak dong hial ma se a hlim tak thei chuang lo be se na zong chu a lo chau to a chuta mak tak main ne khat chu company a chuan sar kana aron langle ta hlol mai i dai chu a hlimin om ngai na po a shelova abianga chuan lawm na mit tui luang hialin sar kana chu a thlahlel tak zeta ma se sar kana ero chuan e dai chu anupui huala ni ti alo she to haulo abial nu chu midanga ni thuwa soita dei maya a chan po to swala to tum khan thlo na nen chuan tui puya tla in sangaman tu pakhatina chara chuta chuan alu aso na ta wangin kum khat chu nga thil thleng zong chu engma a she chuak thei to lovani i dai nena an inkar po chu thengilin selini abial nu an ilai chau kha ala she chuak theya selinin sar kana kol adon rualin avapan ngal ti chuan sar kana chu aru kene en kol chun zom chara i dai chu me che pakar taka ni thu te shilin sar kana ril ru a shwai koi theina ni tin do ta shil thina company share ane theinan ave thlem nia soibokin achung te le a thian te thleng chuan abum ni in a soyani sar kanala chuan i dai chu a hmangaih hle ti a she chuak thei to si lova anin hual na po chu alem mai ani elai chia a hria chho theya wangin i dai in an thalak le thil ti dun tam tak manga shilfi atum po chuan sar kana chuan a oi sak du lova i dai chu kalbo tur te in a shil hiala chuta abial nu chu selini chawani thuwa soi chuan i dai ril run na lutuk chuan a beng hiala ma se sar kana a hmangaih na ero adang lam pha chuang lo